Travis chu hotel room pakhata alo luta chuta chuan Ukraine mi in ngai zong Victor le anka te anlo omdun ani Victor an vodka in tur alo pe a ma se du lovin Travis chuan a biar pai aron phor hlim takin an in hova chumi hnu reilo te a chuan anka chu ni khoshelovin a oma Victor po aluron hain abial nu bula chuan ni khoshelovin a omzui ve ta Travis hian anin tura khan damdoi alo telani Victor le anka te bula ngai ngam taka a thut lai chuan mi pahnih an ron luta an taksa chu ruang hlomna da in an chua pui le ngal Travis chu pol pakhat zinga tel ani ti ata tu tang chuan a hriat thei ani in ngai zong dang Scott le Amy te an lo langa du tho takin anin kota in thlanan anin fopa Scott hi Las Vegas a hun hlimom tak mang turin a thian pa Carter nen kal an lo tum me kani Scott le Amy te hi in nei mai tur an ni to a atlangwal top thlana bachelor party an ti chu mang turin Las Vegas hi an panani Las Vegas khopui moi tak an lu chia tin Carter chuan thil hlimom deuh ti tur ka hria ania ati ngala Victor kha mun thim le hreom taka an lo khung sanga abial nu anka midang indim lo taka adu lo chung an roi lai a mu chuan chua tura ti in alo thin rim le engma ti thei anei si lo heti lai hian Scott te thian dun chu Las Vegas a an thian dang Mike le Justin tenen an lo in hmua an pali chuan casino a kalin poisa an khela khovel chenin hlim taka chu zan chu man an tumani chumi hnu chuan nula chhelo tak pahnih Nikki le Kendra tenen an in hmel hriata an ni hi khopui chin chang hria ni in Carter an Las Vegas an cham chunga an ma ni kil koi tura aruka alo roi ten ni Nikki le Kendra te chuan party na hmun nuam tak pakhat an hriat thu an hrila chulai hmun chu khomor lama aum thu soin hun hlimom le zual an man du chuan kal turin an lo ti ni taxi lain an soina hmun chu an va thlenga building lian tak ni in tu ma lua lo ang zok ma in chung an han lu chuan a tropin room in kalpona te chuan tu yelo tlinga a thian ten an kal san lai chuan Scottan abial nu Amy phone in an chanchin avashil thuaka an ngai tom lo thu le nakin dewa abiak le tur thu shil phone da hnu lok chuan an hoi kwal vela tu ma hmu tur anom box si lo angai chu a thazan lovani thok le khata tu ti hriat lo hian alua khuin aron man thuta chuta wheelchair a phor betin room pakhata an nor luta alu khuna an han li chuan a hma a nula sexy tak takin an lo lam a thian te khan an lo ti derani party chu an nei chhun zom ngala Justin ama om lai chuan Nikki in kat aron pe a Mike nen an kalsan heti lai hian Kendra le Scott te khan zuno an lo dom duna Kendra in an fo zau chuan lo du lovin nupui nei mai to tur ani thu alo shil chumi hnu chuan azui hnem chu tur lovin pona achuaka avabun tangek mai kongkhar bula achat thlazui ngalani atuk zinga chuan an thlenna hotel room a Scott Carter le Justin te chu anin hmu khoma an thian pa mai kan phone a chan thei lo awang chuan an lo ngei to dewani heti lai hian Mike chu tanin pindan thim taka alo har chuak hlola aum na chu a hrebok si lo a hlau thong ru hle ani azon chia tang ve tho Victor kha alo oma Victor chuan min that don tin alo outwar tuar chumi hnu lok chuan Mike chu a sela tangin an hroi chuaka room pakhata hroi lutin chera an phor bet ngal Mike chu dar thalang phena tangin zuno dom chungin an lo thlira
chumi te chu mi ho satak tak ni in an experiment nei tura chuan poisa an lo in choi ani Mike omna ruma chuan doctor anga in thuam mi pakhat aron luta Mike mai zona tak thil verna khol tivirin atin tawang mai Mike lau thong lutuk chu theile theilawa ron tong chuakin tinalo turin alo nge na chu pa chuan athil soi chu enga ma alo ngai saklo Mike maya uluk takin line an ring kwala chuta a mai vun chu chemte a zein a hi kha Mike kana tilutuk chu athidang hia lani chuti lai chuan Justin le Scottan Mike mu tur omlo chu an lo ngai to hle Justin an Nikki kat pe kha phor pain an pahnia an chuadun kha a mu hun ber ani thu asoya Carteran angai to omlowang alo ti ve thung ma se Scott chuan a chin chang hriat vat aduni Nikki kat pe ka address in ziana lam chu an pana Nikki kha trailer alo khosa ni tuman an lo chan lo wangin tukvera tangin an lut ruwa thok le khata kendra le mi pakhat silai kengin an lo lut thut engthil nge heta hian in ron ti pain an silai ken chuan an tina Scott chuan thataka lo changin an thian pa wanga kal an ni thu soi Kendra chuan vin zetin ka thian nu Nikki po ni zana tangkhan ka mu to lo alo tia heti la hian Travis an thomno tam tak in khai chu lo thlangin Nikki chu alo phor beta thomno war hak lui tirin Mike ang chia khan ruma an nor luta mi pakhatin aka damdoi alo phula chukchu tam tak a mai zona abun roi mai chukchu te chu aka chunga wak lutin thothei lovin an siama a thi pha ta ni Scott te thian thum chu Kendra tenen an thian te zongin zan masa a an party na mun kha an lo pana an vatlen nu chuan Justin an message adonga Nikki omna an hriat thu an lo shil omna mun chu an ron tar lang nga la chulai mun chu an pan le an vatlen chuan Justin ti lo chu hotel pakhata an lut chho veka an soina room an han thlen chuan Nikki purse an va mu thok le khata Travis kha mai kor voin aron lut thuta an vai chuan ge saron urin aman ta ni heti lai hian Justin chuan Travis le a hoten motora an thian te ni khochelwa an hlang lai chu alo mu man thua ka enfia turin motora tangin aron chuak chuta Travis bok khan lo hlap thluin aman vele ni chumi nu chuan an va in an mission te an dana tanin pindana khan an lo har chuak hloma guard panin Justin an ron hroi chuak chuti lai chuan Carteran guard pakhat chu lo kovin ata tu a hmua Travis ta tu ang chia kha alo nei ve ni heti lai hian Scottan thinrim ti hriat takin Carter chu alo en rengani chumi nu chuan Carter chu an ho tu pa Fleming bula zona zo turin an hruaya Carter chuan a thian te kha an man tura aron hruai ani thuashil heti lai hian monitora Justin alo langa mi hausa hovin dar thalang phena tanga an lo en reng lai chuan room pakhata chera phor betin mei khu tam tak an lo tilu tani mei che mai korwa adum veka in thuam ruma chuan alo luta chuta crossbow in Justin chu nun rong takin atak sapeng sang sanga akapa athi zui ve ngalani chumi nu lok chuan Travis an Carter bula I hun na thlenge alo tia heti lai hian Gartin Scott chu a sela tangin an lo hruai chuak ve mek bok kot var an hak tira a thian te an ti hlum na ruma khan phuar be in a thu ve taran mai le
Carter ron lutin engwangin nge kachunga hetiang hi iti theizok tin alo zota Carter chu ain puang ta Scott nupui nimai tur Amy kha abial nu hlui alo nia ami zia diklo tak asiat nuin Amy in Carter chu achena Scott nen anin ngai zong ta ni Carter chuan Amy chu ala mangai reng thu asoi khuma ngei om takin ithi huna ka kianga aron le don ati zui Scott chuan thinrim takin alo an khum bora ma se eng ma ti thei anei box si lo chuta Carteran thingzai bun na khol la in Scott chu rong taka tha atumani heti lai hian an ho tu pa Fleming khan Scott chu chhuwa zalen turin alo tia ain tu te phur lutuk chu ban pharin an lo tre chel chul mai Scott azalen chiatin Carter chu abo thlunga la anin sual riap mai le reife anin bei nu chuan Carter chuata let reng chu chemte in avita ata tu kha avun chopa hlep thla in room chu achua san thei ta ni ain tu te po an lo au ring le heti lai hian Victoran an mani veng tu ral thuam chu sakin alo tlan chuak theya man mo takin building chu chua san atum ve ngal Scott pon guard pakhat thatin tlan chu alo tum ve me kani Fleming chuan an chanchin a hriat ve le ami te hna rang taka man turin thu a pe ngal Scott chu an phone an da khom na hmuna aluta a phone zongin a pheboi ngal char heti lai hian guard pakhatin Victor tlan chuak tur chu alo thatani Scott chuan a phone a hmu rualin police phone atuma ma se atlang thei si lo Kendra kha avachan chuaka an tan na room an chua san trap tin Travis san Kendra aron kap hlum man Fleming chuan an thil ti chu police le midang hriat arem ti lo building a chuan bom ti puwa mai thei turin a septir veka building chu chua san atum Carter kha alo la thilova a hote nutsia Fleming tlan chatur chu lo dangin a motora alo vit hlumani heti lai hian Scott chu mishing ruang an halral na hmuna alo luta a thiante ruang avahmu chuan arap tak zetani anunga Travis aron lang thuta anin sual vele Scott chuan aban tan sakin athat thei sha ma chuti lai chuan Carteran Fleming motorin anom na chu chhuasan alo tum ve mek bok atlan pa chuan Scott building atanga ron tlan chuak avahmuwa man mo takin gate pon lam apan ngal Scott ron thlen ma in gate chu akala motora alet le atlan pa chuan ahnunga building puak chu a hmu thaya nasa takin alo kangani Carter chuan Amy kha avatloa Scottan akal sana wangin alo hnem velani iril rutina du to su kaumalom ti pain an kwa vela Amy chuan zanariak ve turin alo som dokan an ki line Amy chuan Scott aladam thu aron soi chuak tamai chuta Carter kut pha chu botol hon nain a chhun tlang sota Scott lo langin building kanga khan alo dam chuakani chumi nu chuan Carter chu chera an phuar beta Scottan atha na tur man rosiam tak alo thlang mek bok Carter chuan a hlau thong tak zetani nim kat na khol chu chak taka tivirin aron lek chuaka Carter maya norin athat vetani atopa chuan Carteran a thiante a phatsan man chu a hmu veta